Uya le kaidei chu rin mutur chuan kalin sanga anman te chu an hmuh tira rin chuan akut manga aman vek ani ti a hriat chuan makati hle uya chuan akira lo bungbukut mai a hmuh chuan eng thil nge thleng ti chu a zota akira chu in soi fe in rin chuan pa chu ei chi ani le ni lo en chin nan a man thule savom no bonan a man tangkai thu te chu a hrila uya chuan ngai ven hle in ataksa chuan tur omem ti chu en ngalvat ma se a tha ti a hria chuan a lom hle rin le akira chuan an thlaila khom zong zong te chu hmuh tirin uya chuan a skills mang chuan endik zung zunga pai thei lo ho zo a pai ngal vek an zirtir tu hne na an thlaila khom te hmuh tir tu chuan an kalta a zirlai dang te po chuan an thlaila khom te chu ayatan a hlau om thei ngem ti chuan lo endik tir ve mek uya chuan ka ori chu hmuin apan nai ngala camping chu nuama ti em ti chu zotin ka ori chuan nuam ati zia thu chu a hril an ti ti dun lai chu a thian ten an lo ko wangin uya chu akal san ta ngala akira chu lo inrol le vatin ka ori ne na anin po zia a hmu chuan uya ang chun ni ve a chak thu a soi an tim chuan an thlaila khom te chu sawada bula kengin thlai e tlak tam tak mai la khom thei ma semper an ni thu chu a hril abonas don tur te chu ngai toina phur to hle a ei siam an la mabak thu hrilin tunge an kuk tur chu a zot ngala uya chu ko ngal vekin sawada chuan bonus adon le don lo chu akuta a om thu hrilin thei top chhuwa tur chuan atia uya chuan bonus ringot chunga isak lo tur chuan a hril uya chuan ei tur chu a siam tran ngala ama a chengani mai baka khovil danga chuan a ei tur a siam thina wang chuan ei tur siam te mai chu a thiam zong tak mai helo ni a a thian te chuan ei ngalin tuyan ti zong ani em ti chu a zota chuti lai tak chuan sawada chu zuin pa chon ron kalin ei tur tui mel tak taka hmu chuan ei chin chu adil ngal a thil siam chu ein an ngoi reng awang chon uya chu a hlau thong hle ma se eng dang wang ni lovin tuyan tin tuk chu soi ngai na pon shelo hialo ni a sawada chuan ni tin maya an chu ei thin chu safe thiam tak siam ni ma se a thil siam chu tuya ti zok dei thu hrilin eng tin nge a siam thiam zok ti chu a zot ngala uya chuan ama chi a cheng ania wangin ai tur chi chu a siam thin thu soin a thil siam chu tuiti takan ei a hmu chuna hlim hle a an ei zo hnu chuan sawada chuan uya hnena chuan min nei du angem an ti chi mai chu an zawai mai chuna thong hle sawada chuan research nei a boy thin ema wangle ngai zong ala nei ngai do wang chuan rong bole in suk a thiam lo thu soin a thil siam a i hnu chuan ama nge chu atana khwan nuruat ani churingin ama chu neya enkol tu chuna som non le a mi zong zong chon soi selen am pom lo hle kai dei chuan uya chu atan a that lo thu le anei thei lo thu a hril chuan uya chu mi hlo cham mai ni na lo in ngai mana sawada chuan a som chu a chang ngal thei lo ani point eng tik lai pona tan a om reng thu a hril uya chuan an zirtir tu ania wang chuan thil ti chi ani lo thu soin zirtir tu thatak ani thu te chu a hrila a thu soya wang chuan sawada chu lom hle in uya chu a kwa ngala kai dei chuan po son tumin lo bei ve ngar akira chuan khovelami pawan nei per anga ngain lo thik hle chumi zan vek chuan uya chu night muturin aina chuan ain teleporta a storage ai tur chu la chuakin night ai tur chu a siam ngal night thil ai lai chu en rengin a ei tur siam te mi in tuiti takan ei a hmua a hlim thin zia te chu a soya game an nei na chon in teleport le in bol tura ain thlak lai chu an lo en thupa wang chuan uya chon angai na hrelo hle in akira chu thil om zia azot ngala akira chon ataksa wang ani ti a hril chuan uya chon eng thil nge dik lo ti chu azot ngal vat akira chuan apian moil tukle sek phiartlat mai an hmu wang ani thu a hril chuti lai chuan mai che bathroom churon langin rin chuan kai dei chu lo fiama a hnute lian tak mai chu mi pa zong zong hip tu ani thu a soi ka ori churon kalin
an zirtir tu sawada in uya in nei puya asom dan zong zong chu an lo hril veka a thu soi chuan kauri chu a thawng hle mai che ho chuan a hnute hmang chuan a thlem kwal vela nga in kaidei po chuan chu tianga hanti ve mai chu tha in a hria kauri chuan uya chu idu ve dewa mi ati chuan kaidei chu lo phawata rin chuan a om dan atang chuan an hria thiam ngal vek thu lo soin kauri chuan uya du zong chu mai chen hnuta lian tak nei te chau ani thai mai angem ti chu angai tu na sa hle atuka chuan zirlai then khate chuan an bungra lo chhevek mai chu hmuin ruk ru thil ti ani chu an ringa akira chu a hlau thon mel hle uya chuan endik ve ngalin an bungrua chu a lo lo om veka tuk thuan ei tur an zon lai chuan akira chuan thingkunga savom ham na rang noi mai chu hmuina hlau hle uya chuan akira an savom no baunan man ani thu a hril kha hre chuakin thil om zia chu a hre thiam ngala a en kual lai chuan rin lo takin savom lian tuk tak mai chu ron chuak thutin an tlan chi ngala savom chuan zui ve ngalin zirlai zong zong chu hlawin an tlan dar ngal veka sawada chuan uya le a thian te chu ron kawin alampan chuan an tlan ngal savom chuan dokan chu supopin sawada chuan mun him lam chu pan turin ati ngala mun him lam pana an tlan lai chuan sawada chu tlu in savom chuan bei atum tamaya chu vele uya chuan lo dangin savom nen chuan anin dor dun ngal savom chu choi kang lopin leya chuan a pai thlopa sawada hnena chuan a tha emti chu zot ngalin sawada chuan zirtir tu ani na agin a che dan a thlak tak wang chuan hau hrep mai chu adua ma se anuna a chan hima wangin haulo chuan lom thu a hril ta zoka chu mai baka alomana tan adu emti chu zotin uya chuan polai takin adu lo thu chuan lo chang ngal uya chuan savom chu engtin nge anti don ti a zo chuan khori chuan lo changin chumi hmun veng tu tan chuan an man tur thu le mishinga beile ani chuan an ei mak tur thu a hril hria thiam mel takin savom chu alo thlan ve zoi zoya boina zong zong an chin fel zo hnu chuan camping trip po chu a top ve ngalani uya chena in choron langin lalber mutura akal hun kha lo ni der towa lekzia le asipai ta chu ama hruai turin an local mek ti chu hria in dimon tam tak mai chu lekzia le asipai tenen anin tongani chuan an tan a hlau om thei ringin nuai bo vek chu atum ta ngala nai chuan an zingami pakha chu ham popin uya chuan a fei chu a kho phei ngal ma se monster chon alo man chata chu vele uya chuan a clear sky hamar tula chuakin monster chu a chudar ta vek mai seis man ruate chu a overpower zia a hmu chuan makati hle demon chuan helmet dang dai tak mai chu dropin uya chuan avo chin vela ral khata tang chuan suzupui chuan lo thli rengin amazon lai chu ama nge ani thua soi railo te hnual lek zia le asipai te churon thlengin owen chuan uya a hmu chuan makati hle uya chuan helmet avo ti chu hre chuakin a phel ngalwat uya an hmule thei chu lom hlein lalber mutura ain pei to ni chuan an lalram lampana kal mai tur chuan an som ta ma se rin lo takin nai chuan lek zia churon bo thlu thutin an bula thing lian tak mai chu aron tlungala uya chuan thingron tu chu alaya tak chuan lo sat bung mok uya chuan thingkung ti tu la hriam tak mai a hmu chuan nai chuan lalfanu chu aveng him ti chu a hre thiam ngala owen chuan thil thleng chu a hre thiam lo hle luna chu lo langin a thil tia a hlo chama wang chuan thinrim hle in tlan chhela tum lai tak chuan uya chuan ron bei thutin nikho shelavin a om tak ngala uya chuan luna alo ni reng ti a hmu chuan makati hle lekzia chu ron thleng ve ngalin tunge ani chu a zot uya chuan ama thi na tumaron bei tu ani thu hrilin night nina chuan lekzia a chan hima wang chuan lom thua soya uya chuan lekzia hnena chuan a hliam te enkol tura a ina hruai ho adu thule miswal tak ani churing lavin thil omzia zo fiam hasak phot adu thu a hril chuan lekzia chuan alo pompui ngala owen le asipai te choron tlanin antel lavin khoya ma kallo tur chuan nasatakin aron out tuara ma se lekzia chuan uya chena ina anle le tur thu chu alo hril uya chuan anrola kalve adu chana zo chuan lekzia chuan engwang ron bei rungot nge ani ti le mai chian ne na anin kum kai na chu hriat adu thu chu na changa
uya chuan teleportation magic chu a chen na ina let nan chuan mangin Owen chu an kalsan ta dai mai ani Lexia chuan teleportation magic a mang thei chu mak ti hle in Luna ron har chu hun chu an ngak ta a uya chuan Lexia ni na chuan Luna ne naram hnoya anin ton dan le training an nei dun thu te chu ashila ma se Lexia chuan teleportation magic a mang thei chu mak la ti top thei lovin engtin nge a man thei zok ti chu azot ngal uya chuan zin vai wa nan a man thei ringin angai tu na mangin ol sam taka a man mai thu a hril chuan Lexia chuan a thu soi chu oi lo hle teleportation magic chu thon thuwa chi an hria thin thu le tun thlengin tuma mang thei an la hriat lo thu chu a hrila teleportation magic chu midangin a mang thei ti an hria ni vai chuan in dona a chua thei hial thu hrilin ngai tu chiang masalavin midang ma mang mai lo tur chuan atia Luna chu kau thutin engchen nge muthil deritum ati chuan Luna chu a tho tak ngala Lexia chuan uya pon ati ratangin iti derti a hrevek ma se angil nei ema wangin a hrelo der mai ani kha atia Lexia chuan engwanga tha tum nge ani chu zotin Luna chuan hriapo ni se omzia a om to lo thu hrilin that lo tur chuan atia uya chu lo enroll vatin achung chang chu hriat chian adu thu a hril chuan Luna chu in puangin fasha ani thu le dam kho chu anan ei tur aruk thin thu te chu a hrila ma se an ho tu pa chuan charin ziak le chiar azir tir mai baka midang tha dan te chu azir tir thina Dargil mi le sa ani thu a hril chuan uya chuan Dargil ho chu tu tengi an ni alo ti ve vata Lexia chuan Dargil ho chu pol pakhat misual tak om khomna sual tin reng bul an ni ti chu a hril fia Luna chu in puang zelin midang nun na tam tak alak sak to thule he than tar ti hiala an hriat lar ani thu a hril Lexia po chuan tunge ni chu lo hria in he than tarani ti a hria chona thong hle nai po chuan tunge ni chu lo hria in a hmu tira ane lo em chan kha a hre thiam tak ngala Luna chuan Lexia thatura thu pek ani thu hrilin a hlo cham tak sia chuan anti hlum lo ani po in Dargil ho chuan ama thaturin assassin ron tir thau tur thu chu a hril uya chu timang ang hlein Luna chuan anin hriat na ala rei lo te reng nen engwanga boy pui em nge ani azo chuan uya chuan hun rei lo te chung chau ni ma se atan a hlut thu chu na changa tun thlengin a thian thatak anga alangai thu a hril chuan Luna chuan atan atlai to lo tuk thu chu soin ti hlum mai tur chuan atia ma se Lexia chu lo enroll ve vatin a hnuai thoka a bodyguard ni tur chuan a soma Luna chuan eng thil nge angai tua ti a zo chuan Lexia chuan hril fe in ama le uya che chuan tha tum tu ani ti chu an hriat awangin an zep tlat tur thu le lalfanu veng tu ani phot chuan Dargil ho tan po khoi a har sat tur thu a hril Luna chuan a thil soi chu a thlak ti hlein thil sual tam tak ati thin mai baka akute chu tual tha nan a man thina wangin kutbol hlo takani thu te chu a hrila ma se Lexia chuan kut moi tak anei thu hrilin engtin nge akut chu anau big em thei ti te chu azota uya bol ina ain bol wang ani thu soin Lexia som chu anar chhun zom le ngala Lexia chuan engma soi to lo tur chuan ti in ama tha atum na konga a hlo chama wangin a chak lo zok ania chu wang chuan a thu chu azom nge angai thu a hril tamai Luna chuan a thu pek zom mai lo chu du thlan tur dang nei to hek lo a som chu apom tarengot mai ani chuti lai chuan Owen le a sipai te chu goblin laka tang chuan lo tlan chemekin sipai te chu an chau to hle thei top chuin an tlan che zela lalfanu Lexia chu nu chen uya chuan aveng him ngei tura an ngai ani Luna chuan Lexia chu lalnun rong tak anga angai thina wangin thil thlen dan chu oi lo hle a Lexia thu pek ma saber uya bol in chung chang soi tura ati chu a soi tak ngala uya chuan bol in dang dai tak mai nei in khoi muna po in bol theina le taksana zong po ati dam vek theya chu mai baka taksa moina ani tel thu te chu a soi ta Lexia chuan ngai ven ngal hlein man ve chu a dil ngal Luna nen chuan in bol chu tumin uya chu tel ve tur chuan a soma ma se uya chuan in tharong takin a soma chu a lo nar Luna le Lexia te chuan nuam ti hlein
hadam thak anti zia te chu an soi duna lek zia chuan Luna hne na uya chu adu reng reng em ti chu a zot deuh thut Luna chuan thian chau an ni thu chuan a lo changa lek zia chuan i du ani chuan min hrilh top mai ro ati chuan Luna chuan i suang to na vak vel mai mai ani kha ti na lo changa lek zia chuan uya nen anin kara in chian that na chau a omani chuan paslatan anei du thu a hril tamai Luna chuan rem ti lo hle in nei lo tur chuan atia lek zia chuan thian satlia mai mai an ni awangin an pahni in kara boilo tur chuan atia Luna chuan arel ruput mang chu achiang ngam chia lo ni in alang rin lo takin lek zia chuan Luna nen anin kara chuan in dona apuang tarup mai Luna chuan uya chu adu veti achian thu chu soin uya nei tu zok ni chu anin chuanga uya chu pasala anei thayani phot chuan achak zok ti na ani thua soi Luna rel ro chu ti boi hlein alaka tanga lak bo chu a phal bik lava uya chu atani tura adu ve thawa wangin lek zia chawna chu alo pom sakta lek zia chuan tuna tangin ka bodyguard le kel puini to ti hriang che atia anin bol zo hnu chuan uya chuan zanria turbot sai angai thu chu asoya chu vele lek zia chuan phur takin kaiman kalo siamang alo ti ve vat ma se thei top chua alu chan a han tum ve chuan a chem te ken lai chu ti thlok dain a thian te chu a hliam lo chau uya chuan an ei tur chu siam vekin lek zia le Luna chuan a thil siam chu tuian ti hle lek zia chuan uya chu a han fak vela Luna chuan lo thik hlein uya hne na chuan a hliam te chu an la dam chian lo wangin ei tur chu bar turin zai tak chuan angena uya chuan ama awanga a hliam na tur zia chu hriat puin angin na chu alo pom saka Luna chuan ai pa chuan lek zia chu avanui deuh kher lek zia chuan lo thikin ei tur bar ve tur chuan uya chu angen ve ngal hliam nei po ini ve si lo ati chuan lek zia chuan lal fanu ani na nga athu nei na chu mangin bar tur chuan thu a pe mi mai uya chuan athu pek zom mai lo chu du thlan tur dang anei le talo ani zana chuan meiche pahni te chu an muduna uya po chuan ani man liam tak chu chau thlak ati zia soin amu hil ve ta ngala atuka chuan Owen le asipai tenen chuan in muin an kalsan daya wang chuan ngai damadila Owen chuan a khop pui chu muin tunge ani azota uya chuan melshia tirin night ani thu a hril Owen chuan lek zia a chan hima wangin night chu lom thu a hril ngal uya hnunga mai chelo ding ve reng chu muin tunge ani azot le lek zia chuan assassin ani thu le ama tha tuma bei tu ani thu a hril tamai ma se tuna chuan ama ven him na a tho to thua soi a thu soi chuan an zawai mai chuan a thong hle a Luna chuan a thuruk a puang zar mal tuk chu oi har sa ti hle Owen le asipai te chuan an hual ngala ma se lek zia chuan an thil ti chu top ngal turin a hril Owen chuan rin ngam chi ani lo thu soin man ngal tur chuan atia lek zia chuan ni zana po khum pakhata kan mudun rengalom du ni sila chu min that dai tuang ti ina lo tang ve tlata Owen chu ain beng dai thei sham ma se a en thlak reng tur thu chu asoya uya chuan an ina an let le dai awang chuan an rolin lal ina chuan akal ve thei to lo thu a hril a chan chu skula akal nge nge angai wangani Owen chuan hunrem changa nei vele lal in jotlo mai turati in akong zo tur chu ako muwa kong chungil taka zo in kholian vaklo a thlen huna lal rampan na kong chu zot mai tur chuan atia lek zia chuan mang tha in local ve thuai ro ti in a au zuya ma se Luna chu uya lampan chuan tlan let thutin abianga chuan a fop ta ngala achunga athil ti zong zong ti awangin lom thu a hril lek zia chu a thong hle fo ve adu awangin let le turin thu a pe ngala ma se Owen chuan athil soi chu hrelo der tlatin malampan chuan ang kal zela uya chuan Luna in a fo lai khangai tu letin adu ve deu ani thai mai angem ti te chu angai tua chumi nuwa nai nen chuan chol ha dam pa in anin bol duna ram samak dang lam tak mai an bula chuan lo om ve reng ti chu muin a phu deu zok uya chuan notification dong ngalin chu ram sa chu khoi ngam ani ti alowin ziaka ram sa chuan angai na shelo hle ma se apom ti hria tirnan alu chu alo bo ve ngut huta uya chuan a status chu check sakatuma ma se midang status en theina skills level chu ain up ti muin a skills nei te chu a mu tir theita a
a skills nei pakhat holy ground ti chu hmuin mangchin tur chuan atia thil eng bial lian tak mai chu a siam ngal a taksa chu zang tariawa shia in healing skills ani thai mai angem ti te chu angai tua uya chuan pom kangin a hming phu asak chu tha in a shia a ramsa chu en wangin a hminga akat suki ti chu a phu asak ta ni nai chuan darza chu hmu tirin uya chu rang thei ang ber skula chuan alet ta ngala class an tran hnu chuan sawada chuan bol manga in elna chi sang a om tur thu chu a puang ta a an class teacher ani nangin an rizala zir chuan bonus adon thei dona wangin thei top chhuwa tur chuan atia tournament an tran tak ma chuan football chu an khel china an class chu team nia in training uya chuan in khela thiam ve vak lo wangin goalkeeper a chuan ding turati ania in khel an tran hnu chuan Rio chu Ronaldo ang mai ni in khaltlang ngal vekin apet goal ngala kai dei chuan Rio chu thiam lo ti hle ma se rin chuan manro dang khek khal an la nei thu chu hrilin kai dei chu zuang turin atia kai dei chu zuang ngalin an zawai mai chu makti nan thlir thupa akira chuan enga tan ma ngai lavin bol chu a chu sak ta dai mai rin chuan a thil tum a hlo cham ti chu a hre thiam ngala akira chuan khaltlang vekin gola chuan a pet kwal phai khopa kilvio ma se uya chuan a lo man chat a chirang lo tuk chu an zawai mai chuan a thong hle bol aman chuan engtin ngi ati don ti chu zotin Rio chuan la thei ang berin vom vak tur chuan atia chu vele uya chuan vom ko phei potin le lama chuan a gol ta dai mai gola pomani thawem ti chu a zot ngal video hi puna milo ti ni chuan milo like sakula milo share sakle vek donia next episode 6 karon ti chok le dona mila subscribe lo zong te milo subscribe vek donia next video kan mule vek donia